Ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Thlirtu Zoram te chi bai vek ule voina tan chuan vawkvulh tu te tana thubeng var thlak le thulawm om lutuk kan soidon ani Vawkpui Hriselna Leh A Hriselna vawknote ko thalo Vawkpui no anei hnuwa zeng Vawkpui hnute vung Vawkpui chhul vung te le Vawkpui hnute ro a ven dan le enkawl dan kan soi Vawkpui Hriselna vawkte le alak hriselna von that hian vawkvulh tu te hlok na athena chu wangin vawkvulh tu ten kan vawkvulh hriselna tana ain kan sak dan acho kan pek dan uluk hian kan vawkvulh te hriselna poimona anei sang hle ari vawkte ko thalo henat na hi vawkte lak hranma in atam bera hei hi vawkvulh tu te har satna pui ber ani hemi then tu tamber chu bacteria Escherichia coli ani vawkek eng vawkek tui vawkek rimchia vawkte ni khata tangani saria ani bik a adang le chu TG virus ani he virus hi an vei chuan 100% in vawknote an thi thin ani apui po aluak ve thina a ek chu grayish rawng tui tak rimchia ani thin vawkpui no nei hnuwa zeng hei hi alom na chan chu ano nei chawlu tukemo phim khur lo taka vawkpui ano nei tur kan zen chhuain aom theia vawkpui a ui thut vu chuan aom du bok ani chotha kan pek tok lo Vawkpuin vawkpui no nei hnuwa zeng hi aom thei bok ani vawkpui hnute vung chhul vung hnute ro a thlen chuan vawkte an thi thin henat na hi ano nei hnu darkar somsari banhnia a thlengtlang pui thin a hetiang a thlen chuan ano te ni hni emo ni thuma an thi tan thin ano te chu an kwa a thalawin an tho a ha thin henat na hi a ven dan tlang pui chu vawkpui no nei hma le ano nei hnuwa chopek tur ang tha pek te chochelu tuk pek lo te ani vawkpui hnute tui tam turin tui thiang hlim ni khata vawkpui tan litar somhni atanga litar somhni panga kan pe thin tak zong lo thlen theina chan chu vawkin bal lutuk le trop lutuk wangte vawkte in vot lutuk wangte vawk chothing kan ti fai thin lo wangte le vawk chopek kan thak thut a wangte vawkpui hnute tam tok lo le hnute hnek tlem wangte vawkpui hnute tui chia vawknote in an hnek thina wangte in a thleng thei YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain milo subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video upload apiang ini farsi theidon ani comment section lama khani ngei dan te milo soisak ve bok don ania atop beratan chuan khang ka soitak zong te aven dan len kol dan kan soidon ani vawkpui a hun taka e coli vaccine pek te vawknote omna lumnuam le fai taka siam te vawknote in chu ro tak le lumnuam taka siam te ko thalo na salutuk an vei chuan iron injection po son hlat deuh mai tur ani